he kan ngai thlak tur a thon thu hi radio notepad one top na tang khan ron in chun zum le ngalin Gracie chu Lemodas estate in kang hlua tang chuan arong kal chuaka ataksa a tisen kai nuang chung chuan stepa chuan ron thu in secret chu aron paka tisen a hlau na sat to wang le a chau tong khong to wang chuan ni ko Khelhovin atlu zui ta ani damdoi in lama chuan manmo taka ruai ni in hetia ni ko Khelhova a omek lai po hian Alexa le achung ten achunga anthil ti dan zong ta chu chiak takin ala hre theya arun har chuale meu chuan hospital khuma hian alo mureng towa akutla chu thir kut anlo bun tir boka police detective pakhat Roger churon lutin ledoma chungkwa zong thina chungchang vel chu ronzo fia chu atum me ka athil ronzo dan vela tang po chuan aring hlel hle ni ti po chu hai rual anilo heti la hian nurse pakhat hi ron lutin Gracie chuan tlo tu anei thu hi arun rila alei zon nu feiti chu arun lang hlol mai Gracie po chuan anaw feiti run lang nol mai chu mak alo ti ve hle a Roger chuan engte ingkung kai nge an ni ti chu alo zota feiti chuan unaw piang mun an ni rualin chungkwa an ni lo thu chuan alo changa zalo zet chuan Gracie po chu alo nui lui ve boka Roger chuan an unaw in biak na hun chu siam sakin room chu achua sana feiti chuan social media coordinator na chelmekin in le lo nuam taka akhosame ka bialpa po thatok takanei thu chu a u chu hrila anuna harsat na sukiang turin pasal hausa tak anei kher atul lo thu a u chu hrilin an zil ve a chengtlang an ni lo awang chuan engtia a pasal chungchang lo hre ve nge ni ti chu Gracie chuan an zo chuan supermarket lama a hmu dun thu chu anaw chuan a lo hrila foster home a omdun thin an nia Gracie kumsom pariat atlin chuan New York lama a chua sana heti lai hian feiti chu kumsom pangami che alani thung achunga engthil chi nge thleng ti chuan feiti chuan a u chu han zota athil ton chu a Rapthlak ma wangin oi po a oi lo zok hiel arin thu chu han hrilin a pasal Alexa le chung ta chuan Infiamna hide and seek dead game nei puin tha tuma an bei dan te chu a han hrila van nei thlak takin chumi zan chu apal tlang thei hlo maya atu khwalo war chuan an zawai maya an thi vek ta thleng chuan a hrila feiti po chuan a u thil ton chu makti zet chuan alo ngai thla a an ommek na damdoi ina tanga mun hlatak in ro pui tak pakhata hian Chester Danford chu run langin zungbun thil ti theina ro pui tak entir na hi abun boka a lawyer chu run lutin le domas chungkwa te chu an thi mang vek thu hi arun hrila Chester Danford chuan assistant Pamela chu han kovin an Infiamna bol chu ala dam thu le Infiamna dead game chu atran le theito thu hi a han hrila an chungkwa mun rang mi te chu an hril zui ta ani Miss One China omek te Ignacio Spain mi te USA lamatang bilate Madule Viras London lama omte chu biak an ni a Titus le Ursula te chu run langin an pa Chester Danford chu an ron muwa le doma chungkwa an thi mang vek thu chu ron confirmin an chungkwa family panga te chuan thunei na power of ring chu anin chu don ani Chester Danford chuan chu ring thil ti thei tak chu an thla te lo lakal zel turin an vong tlat turani hanti in laubel dan chu an zom zel tur thu han hrilin afa te pani chuan an ti hlum zui ta ani police te chuan Gracie le feiti te chu damdoi in holwaya hian an lo kalpui me ka heti lai hian bila chu run lutin police detective Roger chu a ngonga tak hian chemte hian aron vi saka
lau thong takin Gracie te unaw chu an tlan chia a dawhkan hnuaiah chuan biru in bilan a rawn hmuh hma chuan hallway lamah chuan an tlan chuak leh ngala Roger a silai pai lai chu hanla in tlan chiat an tum leh lai tak chuan bila chuan ron nang chinin leia chuan an nam thluwa a chem ken laia via tum lai tak chuan an infiamna dan a bo chiat awangin bila zawk chu banga tele an taksa a te chuan bila thisen te chu akai nei nuai maya lau thong taka damdoi in atanga chuan tum mek lai hian damdoi in hallway a chuan smoke bomb hi ron vom lutin an hnu rei vak lova chuan ni ko hrelovin an omzui ta ani Titus le Arsala ten Manson lampana an kalmek lai hian an u nau pa kipa chu hmu in ani chuan un rei vak lova alo zom tur thu chu alo hrila Manson lampang pan chuan motor engemaw zat mai hi an ron in zuya chung motor hmasabera tang chuan Ignacio le afapa Felipe te chu an rong kal chuaka Arsala chuan anaw Francesco chu lo zotin Ignacio chuan alo zom ve vat tur thu chu alo hrila wan le chengfu te po chu ron langin chengfu chu tablet khoi chuan a buai le a top na tan Virasa le a unaw pa Madu le anupui Martina te chu an ron lang le boka heti lai hian an chung lama chuan helicopter hi ron thlop mekin chuta chuan an infiamna tur Gracie le anaw Faith te chu an ron phura council member te hma a chuan chera phur be chung hian an ron pho chuaka le doma chung kwa zong zong that mang vek tu Gracie chu makti mel tak chuan an thlir thap maya Arsala le Titus te chuan in mel hriat thiamna chu han nein chuta an lawyer kha le khabulian zet mai nen hian rong kal chuakin label organization hnuaya attorney ani thu te chu aron soya chu council organization hnuaya chuan chung koruk om thinin tuna chuan chung konga chau an om towa chung konga te chuan infiamna hlom taka chuan Gracie chu tha an tum don ani a that thei tu chung kwa piang chuan thil ti theina ro pui tak vong tu zungbun chu an kol thei don ani council member chung kwa le chung kwa te chu in tha a thiang don lova an lo in that palani chuan an mani wangin an chung ko pum pui mai chuan an thi vek tur thu chu a han puanga Pamela chuan an ka an hno sakna chu han phel sakin Gracie chuan chu infiamna chuan tela tum lo thu chu a han soya ma se lawyer pa chuan an duemo du lovemo chu infiamna hide-and-seek ka chuan a tel ngei tur thu han hrilin dam chuak turin cover ma zong chu a beile angai don ani han hnial tum viau ma se a leizon nu chu tha a chuan an vo miau mai boxia du thlan tur dang om chuang hek lo le chu ge ma chuan a zuan lu le nge angai don ta ani Faith chuan a u nen kumsari chung zet anin hmu to lo thu le anin fiamna boi thlak taka chuan an hnu lu ve chan chu a hriat thiam lo thu alo soi ve a ma se a thil soi chuan omzia a om chung lo heti la hian Ignacia fanu upa ber Francesca chu ron lutin Gracie chu aron mel rum ngal hle maya Francesca hi Gracie pasal Alexa nu pui hual alo niya hemi wang hian Gracie le Francesca in car boruak chu a so sang ngal hle a infiamna chu reilawa an tran vat tur thu an lawyer chuan ron soin heti la hian Titus chuan Gracie le Faith te chu muthil na hian aron Jacksona hetia ni ko hrelawa an omhnu hian Book of the Devil antia chuan infiamna tel tur te chuan an hming chu thisen chuan an zia nana an chung ko a lano pangdeuh te chuan an infiamna chu in atang chuan an lo clear don ani he dead game a hian an chung ko lu ber chu alo thi ni chuan chung ko lu ber dot tu chuan a ai chu aron o don ani in bi ruk siak na hide-and-seek game tran tur chuan polama chuan an rong kal khom ta thap maya lawyer chuan sana chu han calm down in Ignacio wan le Virasta chu
an chung ko ai o chuan an ron pen chuaka Titus le Arsala te chu phir dun an ni wang chuan an pahnih chuan an che chuak dun don boka ne na chan tum ngei chuan chung council organization noya chung kwa a an ho tu te chu an che chuak zui ta ani an omna tanga mun hla ve deuh taka hian Gracie te unau chu ni ko Khelh an omna tang chuan an lo har chuak ve mek boka Gracie chuan anaw la har chiang mang lo chu an soi nok nokin man mo taka an tlan chiat angai thu chu a han rila an kut pakhat ve ve a chuan an thlun tlata wangin Gracie chuan ati anga pianga tur chuan anaw chu han tia Gracie la chuan chu Infiamna a tel ve chan chu a hre thiam lo hle a heti lai hian taita sati una chuan ne na chu changsa tura in nga in zongbun chu tu zokin nge changang ti chuan an lo in hnial du na wan sani po chuan a drone chu a lo thlo chhuat tir ve mek boka Gracie te una po chu an kal du na lam an lo wang chuan an lo in hnial ve mek boka heti lai hian drone chuan an chung zone chu a ron thleng phei towa an bul hnaya mul pakhat chu Gracie chuan lo la in chumi hmang chuan Hlum chu lo tuma wan sani chuan in tha kher lawa ti top dan a om thu chu a han rila heti lai tak hian arsa lai chuan wan sani drone kha arung kap thla a man mo takin Gracie le feti te chu ram hnoi lama chuan an tlan chia a bangsang tak na hmun hi an batlan thlenga bang chu asan ema wang chuan an lon theilawa heti lai hian in lama omek te chuan ram hnoya camera an dak mang chuan in atang chuan uluk takin an lo en ve reng boka engemaw chen ram hnoi thing hmuna chuan tlan chedun le in hetia an hun kal to te an soidun mek lai hian arsa lai chu arung kal hnai ani ti hria in an biru du na chuta taita sa chuan an hnung lampang atang hian aron bei thut maya taita san aron chut fu ma chuan feiti chuan a u chu alo pot son mana an u nau chuan tang dunin taita sa chu an ti laptop maya arsa lai ron thlen ma chuan man mo takin ram hnoi lama chuan an tlan chezui le ta ani arsa lai chuan taita sapula chuan nasa le zual zo ka ril ru an pek angai thu chu a han rila heti lai hian Gracie te unau po chu building lian pui bula hian an ron chung chuaka feiti chuan building chunga chuan phone zone adu lain Gracie chuan bangsang pui kha lon liam dan zona du thu chu alo soi ve thunga hetia ani hnial mek lai hian Ignacio chuan sniper sila hian ka alo tum me ka ma se a zeilo luata a silai vel a siam rem lai chuan a silai chu a met puak pal ta hlo maya chu vele man mo takin Gracie te unau chu an tlan zui nga la Ignacio chuan kap zui pop pop ma se a kap fu thei bik lova engemaw chen an tlan chiat nu chuan thir phek cha pui phena hian an biru du na kipa chuan Gracie te umna chu taita sate bula chuan hril tumin text message si alo type me ka ma se an lawyer chuan chu thil chu dan kalani thu chu lo hrilin ani po chuan an delete zui ve ta ani feiti chuan an ron hmu mai theilo na turin na thel chu han halin me khuna satak mai chu asiama ati lai hian virasa chu an mani tha tum chuan arun tlan hnaya an bul hnaya guesteng chu Ignacio chuan arung ka puak chi boka na satak chuan chulai hmun chu puakin virasa le Gracie te una po chu an thal top maya liam na tak chu Gracie chuan atur nge a virasa po chu thilawa ruangin a chuak thei hra mani feiti chuan a u chu hotel lama chuan huai le tin a taksa a dar thlalang them kai te chu then fai sakin a tuam sak boka an u nau chuan dang chuak ngei tum chuan anin fui phur thar du na virasa chu hotel chunga chuan ron lutin basement lama chuan an tlan lut le nga la van nei thlak deuh main chulai hmuna chuan man ro chi hrang hrang hi alo om treu maya an kutan hlim na po chu chulai hmuna an man ro da mang chuan an zei chata chu thom chu
virasa khan lo hria in an omna basement lampang chu aron pan vele ngal Gracie te unaw trang dun chuan lo sual ronin virasa tan po chuan panni han bei chu rin ai dei chuan alo harsa a aluwa te chuan vuak sakin ama chu an man beta mi an ti hlum na thin khol chunga chuan ama chu an khung lu ta khol an han tinung chia chu virasa na tur chu a tre teng tunga Gracie chuan phone a call mial takin ti in khol chu han ti to pa virasa chu thi to ti hriat tak hian aron tla chuaka a unaw pa madu chuan lau thong taka alo en mek lain midang chung pu te chuan phur tak hian an lo thlir ve thunga feiti chuan a pocketa chuan phone chu a zuk zong hmuwa lawyer pa chuan a unaw pa a thi taka wangin madu chu a ai o tur chuan a han tia ma se madu chuan Infiamna chunga lu chu alo hlau hle maya anupui martinai zok chu lu tur chuan atia lawyer pa chuan an chung po a an how tu bera arot phalani phot chuan martinai chu alu thei thu chu lo hrila ma se martinai chu alo thin rim na samai chu thil chu turngam lavin book of the devil a chuan madu chuan a hming chu avazia nan vele ta ni Gracie te unaw chuan 911 chu an han call ngala ma se arsalai chuan phone chu alo pick up a chu compound chunga call hrim chu an control tlata wangin outgoing call chu an mani thau chuan an lo chang thina arsalai chuan main gate lama kal tur le chulai hmuna chuan police ten an lo chan chhuwa tur thu chu a han hrila man mo tak chuan Gracie te po chu chumi lampang pan chuan kal chu an tumji ngala main gate an han thlen chuan wan sani chuan a chem nen hian alo changa tinat an du lo thu le in that lawa kongdang a om thu chu a han hrila a fapa chu pasalata na anei ni phot chuan he thil hi ti top thei ani thu chu a han hrila feti hlau to laklo chuan an du thu chu alo soi ngal mol maya heti la hian Ignacio chu rom chunga chuan aron lut ve chi boka wan sani chuan adil chu om turin Gracie chu nasa takin alo norme ka Gracie la chuan a mel hriat lo chu chutin adu ngop thei lo thu chu alo soi ve boxia boi thlak takani adil chu apom thei lovani chuan a sa tur thu chu a han hrila chuta Gracie chuan alama hian thil hi va the phein a taksa chu han kwa betin na tak hian a vir pui mop maya a vir pui na lama chuan wan sani chuan Ignacio chu a sa thlum pal ta hlau maya an danin an council member puite tha rem ti lo wangin wan sani chu thok le khata a pok dar zui ngala chu tiang deuh chia chuan a fapa thil ei mek lai po chu a pok dar zui ve ta ani wan sani chem sei tak chu feiti chuan han la in chulai hmun atang chuan angkal chuak ngala feiti chuan kha dil kha engwanga pom lo nge ti Gracie zo chuan Gracie chuan khang council member chung kwa hau hrim kha arin lo thu chuan alo changa kumsom pariat atlin hlima alo kalsan dei awang khan feiti chu a ulaka chuan alom chi lova ma sen Gracie chuan risalak ve thu te chu alo hrila hetia unaw in hmanga iwanga anin hnial bap tu hian an hmalam pan tur chuan an che chuak dun le ta ani ram hnuaya la omek arsarai te chu Gracie te chuan ron phone le in police tuma an om lo thu chu an lo hrila arsalai te chuan lo nga ri tur le an lo thlen wat tur thu chu an lo hrila hati la hian taita sa te chuan fimkhur takin Gracie te umna get pui chu an ron pan phaya ma se Gracie te zok chuan an mani zok chu lo chang le tin an man ruwa te chu an chu saka Gracie chuan mi an ni big lo thu le an o chu an hriat ran ve tho thu chu alo hrila Gracie chuan get chu hong tur chuan a han tia ma se arsalai chuan an hon lo tur thu chuan alo chang ve thunga get chuan hong lovani chuan taita sa chu tha a chuan an vo zui boka arsalai chuan an du ni chuan an tha thei thu le
ama arsalai jok chu lar thu thlenga thu jok tur ani thu chu alo soi chuaka heti lai tak hian an hnunglam atang hian motor hi ron tlana sutia an hnung lampang an hoilai chuan arsalai chuan asilai chu alo chu let saka martinai hi kara hian chakzet mai hian ron tlanin gate pui chu aron su hongrop mai le arsalai le gracie te chu insual zui ngalin feiti chu taita sa chuan alo man bet thunga feiti chuan taita sa chu kongpuya chuan akeu throi maya gracie chuan feiti chu tlan chetur chuan hantia mase tlan chetalo chuan feiti chu ading chot maya chuti lai tak chuan arsalai chuan gracie chu han the thalin thalfang hian avit zui ngal boka hetia thatu mek lai hian feiti chu ahnung lampang atang chuan rongkal thutin arsalai chu aron nam thluwa manmo takin a unaw nu chu kai thovin golf kata chun chungin ram hnoi lama chuan an tlan che zui ta ani arsalai po chuan a unaw pa taita sa chu vakai thovin fimkur hle to tur chuan a han tia madu chuan gracie to unaw pel tura a in pei to thu chu an lawyer chu a han rila an lawyer pa chuan tuna chuan an chungkua a luber ani tolo thu chu han rilin martinai chu infiamna a atel du lo wangin atlan chua thu chu alo rila zak tak chuan madu chu room chunga tang chuan a chuaka midang ta chuan lom ti hriat tak hian kut chuan lo benga heti lai tho hian ignacio fanu francesco chu apa ai o turin infiamna huang chunga chuan alo lut ve chi boka gracie le feiti te po chuan in pakhat hi lo hmu in a chunga chuan an lut duna a hliam te chu han boi puin feiti chu damdoi zong turin room chunga chuan a kal kuala damdoi mai pia lama pepper spray te chu chulai hmuna chuan a zong hmuwa gracie chuan du thlanna dik lo hlir a thlan thu chu feiti chu han rilin tlan che thei ani lai khan a tlan chiat lo wang chuan gracie chuan anaw chu lo hawa engtik lai puwa a ven reng thei lo tur thu han rilin an lo in muta kher chu poyati thu chu anaw chu rila hemi wang hian an unaw chuan anin haw le ria feiti ril runa chu rumatang chuan a chuak tawa damdoi te ai so hnu chuan anaw thleng tur chuan chua chu atuma heti lai tak hian francesco chu rocket launcher nen chuan room chunga hian aron luta gracie chu a rocket launcher put chuan a kap zui ngala mase alo put dik lo wang chuan a hnung lampanga chuan a kap dei thunga gracie chuan rang tak chuan pepper spray chuan a hmaya chuan alo phu saka mase anin chei boina lama chuan ama hmaya ngei po chuan pepper spray chuan a in phu tel boka chutia mu theilo le mu theilo an sual boi lai chuan feiti po chu room lampang pan tur chuan ron let chu alo tum me ka mase heti lai hian taita sa chuan alo bei thut maya gracie chuan a hmai chu tui chuan han the in heti chung po hian francesco chuan gracie chu alo la the thar throi maya taita sala chuan feiti chu tha alo tum ve mek boka gracie chuan a chakna chu han som khom le in keyboard chuan francesco lu chu a han vuak sak bur maya taita sala chuan feiti chu alo chhir pop maya arsalai chuan ti to lo tu le an man tangkai thei tur thu alo hrila gracien pon lama anaw zon mek lai chuan taita sa chuan radio tang hian minute som chunga lobia alo thleng lo ani vei chuan anaw feiti chu an ti hlum tur thu alo hrila gracie chu security room a chun han lutin silai le amu te chu han la in lobby lampang chu apan zui ta ani konglaka chuan francesco khan lo bei boy le chu alo tuma mase gracie chuan asilai chuan alo kap le top maya lobby chu avalu chuan madua kha lau thong tak hian alo ding khur dut maya anaw omna chu han zota ani chuan a hriat lo thu chuan alo changa room kongkhar pakhat inkhar chunga hian valut le in a chunga chuan kipa hi lo oma anaw omna a zo le mek la hian philippe chu silai nen hian ron lutin
asilai chuan rongkap ngalin aron clear ngal pop pop maya rang tak chuan Gracie po chu chaukalama chuan atlan lut ngala kongkhar akal felman chau tia chuan taita sa chuan feti chu chauka kongkhar chil rop chuan aron nor beta midang zong te po chu chulai hmuna chuan an rongkal khoma aron chuak du lawani vai chuan anau chu aka hlum tur thu chuan avo zui ngala ma se Gracie chuan fing takin wansanin dila sim angkhan ama chu pasala nei ni chuan an him theilo chu an lawyer pa en chung chuan a han zota lawyer pa chuan an him thei ni ti en tirnan alu chu alo budau ngawa taita sa chuan chu dil chu apom thei thu alo soya arsalai ve thung chuan chu thil chu alo du chi lova Gracie chuan athu tiam anga a lawani chuan label dan mangin ani chu apu dar vek tur thu chuan avo zui ve boka Gracie po churon chuakin in ngai ti hriat tak hian anaw nen chuan anin kwa du na Gracie chu room pakata hian hruai nei in man ruwa chi hrang hi mi ho chuan an ron choi lu ta room hnoi lama chuan feti le midang te chuan Gracie te chu an lo nga ka heti lai hian Gracie omna ruma chuan arsalai churon lutin an kutan hlin sakna hen kaf chabi churon kengin akut chu aron phel saka a unau pa taita sa chu mi hlom takani thu chu aron rel rusu su a room chunga chuan taita sa le pamelai te churon lutin taita sa chuan arsalai chu angonga chuan aron rek zui ngala pamelai bula chuan danbu a unau te tha thian lo ai zia lo chu a han zota engma alo omlo ta ka chuan taita sa chuan arsalai chu arek hlum zui ta ani in nei tur chuan anin pe fel thokhat to boka Gracie altar hmun aron thlen chuan guardian of hell anti meite chu an lo ding hur maya nui sang chung chuan fetipula chuan du thlan tur dang ani chuan lo thu chu a han rila lawyer pa ma chuan han dingin an omna bula chuan khwar khurum thuk tak mai hi alo oma chumi chunga chuan mi hring in thoina ta na an lo man ruang tam tak te chu an lo let rim rum maya an ming chu thisen chuan han sign nanin zungbun te chu an han inbun tira anin nei na chu tluang takin akal chhomek dona moti lain Gracie chuan chemte chu la thutin taita sa chu avit tamul mol maya midang ron in rol tum te chu lawyer pa chuan lo khapin makti tak chuan an lo thlir thap maya Gracie chuan taita sa zungbun chu han la in kwar khurum chunga chuan taita sa chu a the lut zui ta ani chu zungbun chu ama chuan han bunin council how to ber ani na angin an zawai chuan thing thitur chuan a han tia council how to ber ani to miaw wangin a thupek chu an zawai chuan zomin an thing thi zui ta ani Gracie chuan amma saberatan council organization atanga a chua thu chu apuang ngala chu thil chu thil theianiam ti chuan kipa chuan lawyer pa chu alo zota phalani le ni lo chu tiang thil dan buwa engma hom lo thu chu lawyer chuan alo hrila kipa chuan ani le tunge rorel na chu changta ang ti chuan alo zot le a lawyer pa chuan khovar ma a zungbun chang thei ani mai ti chuan alo chang le a khovar ma in minute thumvel chau a om to thu a soi zo nu chuan Gracie chuan a zungbun chu kurkurum chunga chuan a han the lu ta thunei na chanchak chuan zungbun in chu turin an zawai mai chuan zuang lutin an in sual ngal ta lui maya Gracie te una chuan in thoina ta na an man tur Khelh pa chu kain angkal chuaka heti la hian khua chu ron var chi in an zawai mai chuan puk darin an thi zui ta ani madu chu lo la thi ve lovin alo lom le a ma se ani po chu anu second rei lo te a chuan apuak dar vele ta ani manson lian takatang chuan thamung to ti hriat tak hian an rongkal chuaka Gracie chuan Khelh kai chung chuan secret chu apak pa buka an unau chuan chulai hmun chu an chua san zui ta ani